tunlai chu social media lama zirlai no pang pakhat thala ka viral a engia chunga thleng tungya ni ti te tun chuma hian kan ngai thlau don ani thala ka mi hi aming chu tadu haro ani a kumsom pani chawo upa ni in class 7 zirlai ani a hostel omani Sainik School akal ni in Arunachal Pradesh East Siang District aseng ani a November ni khat jing lama tadu haro chu physical training nei tura in report jinga atel veta ha ulo maya mase anu loka an school campus chunga tuida kholna tuiziam lian tak chunga chuan arwang chu na thokte nan lo charani atira chuan mani in tihlum anganga in tuiziam chunga chuan azwang thata mai ani an ringa zirna wang ani an ring mani in tihlum anga kalpuyan lo tuma mase tadu haro u meichia kumsang ni somni paliata na miss Arunachal thlanve ngatto tadu lunia chuanin a unaw pa chu mani in tihlum ani aring theilo Ichuanin anaw classmate chu thu azot kwala chuta changchia chuanin school chunga anaw chuan buli lo tok na sa chin hle ti chu a shepe ta chawani atira chuan thu nei tu te lampo in anaw chu skula mani in ti hlumta angin an shila masi haro u le achung te chuanin chutiang ma chu ani an ring lova chu wang chuan an the angin ma an lo lave a thu dik sha chuange tumin an lo be ve a classmate te thilan zot kwala Andil ro tina zwal tur thil an sha chuak ta ni haro classmate te chuan in a ubula chuan an senior 10 haro chu an buli na sa chhin hle ti an lo shil hloma arwang charani malok October ni somthum pakhat jana po class 10 zirlai mi pariat le class 8 zirlai mi pathum te chu an dorma warden omlo laya ludru in boina an siam ti te po an soi chuak bokani tadur lunia soidan chuanin Chumizan chuan senior te chuan anaw ti lo a classmate dang zong te chu blanket in khubvek turin an tiluya anaw chu ti luina mangin class 10 dorm lampanin an kalpui ta ni atia lunia chuan soi zelin mita mutu ten min shildan chuan chungan senior te chuan kanaw chu muthilan phalsak velova darkar chuang fe kutan thlak rona mase class 10 dorm chunga an shwailu nuwa engtin chiange haro chu an ti nat zuitak an muthei tabik lavani tina soyani On 1st of November 2025, my brother Tadu Haro, studying in 7th standard of Sainik School Ruksin, Arunachal Pradesh, who was only 12 years old, was declared not alive anymore. The school authorities informed us that he was missing for his morning PT, and when they started looking for him after a few hours, they found his body a few hundreds of meters away from the school building within the school campus, and it has been assumed that he has committed by jumping off. Lunia chuanin anaw chunga rong taka khosa te chuan shemna an mu ngei theinan le an vaya man chwa vek an ni theinan mi pui te chu an chung kwa jan pui turin aron nge na ke chuan voina kanaw ka chan ma kan la ngal zel ani lo chuan naktu ka tu te chunga po a thleng ve thei atiani atira chuan thu nei tu te lamin in tihlum anga thil kalpui ma se anuwa case zialo ni a zirlai no pang paria chu thu zo fya turin an shwai to a ma se hengan mi shwai thei kumtling lo fe kan nia wangin an film khore ro anga he police te chuan engtin chi ange kumsom pani mi class 7 zirlai tadu haro chu an lo ti in du da a an lo ti nat October ni somthum pakhat jana chuan engthil chi ange dorm chunga thleng ti te chui chwa tumin ma an lamek zela CCTV footage pakhata chuanin haro chu November ni khat jingdar nga le minute somli vela classroom lampana chaumel taka akal lai chu mu tura lo om lo maya classroom a chuan a notebook a paper pakhat chu pot thla in senior 10 min soi sana salutuk enge ka ti don ka sheto lo ti alo zia kani tadu haro thina chungcha nga hianin ngaidan asang ta thau maya Senior 10 an buli na sa chin lutuk awangin a shiom ti to lutuk chu a in ti hlumaniang ti pol an oma a chen ve thung chuan mani in ti hlum turin an nor ani nge yang an ti a zwang thaturin an ti ani nge yang a thi pha don ti an chabik lawaniang chu ti an ti ni ma se mi chen khat ve thung chuan tadu haro thina hianin an zir tir tu te po anin hnam hnoi ve nge arin om an ti boka zirlai te in kara ragging hi a thleng ti an shat pui nge arin oma ma se an enliam mai mai ani an ring ama du thu nge ya zwang thla po lo ni ta ang se mani nun na po la top du khopa sh oma siam tu te tha ani tho thawa
inti du da na tok lo ta se a classmate dang ang thawin pa ngai takin skula hun mang ve me kanga thi na po thleng lawang ma se taksa mai ni law ril rulam thlenga na taka hliam tu an oma wangin pa ngai tak poina nu na mang ve theilo ti na ni ama buli chin tu te chu mi pahnih thum vel lek an ni lo hmel le ngala mi som vel lai an ni hmela ama ai upa te ve kan nia ama ai pol sang te ve kan ni boka kumsom pahnih mi tan chuanin a hre omin hlo om ve du khopang haro ruang chu postmortem ani a masia u chuanin tun thlengin postmortem report po pe kan la ni lo engma shil shiat kan ni lo ati a mithil ti thei ti anin rol hlau thu a soi bokani haro chunga thil thleng hi social media lama adar chhomek zela atam theyang berin an post boka a classmate ngei po in an senior ten an junior ani awangin an ti du da chin ti an soi vek to a arwang chhar ani ma zan loka po class 10 dorm chunga shwailu ni in an buli ron thu te po an soi vek to boka mase chu ti chung po chuan tun thleng hian thu nei tu te lamin man an la nei lova thu zo fia tu rami pariat an shwai ba kha chu tu ma shwai bele mo ban po an nei chuang lovani thil swal ti tu te hi man lovin an zalen ani ingat chuanin zirlai dang te tan po nakin zela apoi thui thei nge yang he thil thleng hi apoi moina serious maya khoi hmuna po a thleng china a thleng mek boka buli lo tok to te po in tam ka ring tin en tu te zinga zirtir tu na thok mek te po in tam ka ring bok zirtir tu te hianin skula mi zirtir lia mai lovin senior le junior te in kara zirla shimshima te po ragging a thlengem inti du da na thlengem senior te nan junior te ti na tan chingem zirlai te zinga aru ka shom ti tak chunga school local ve chang chinan omem ti te shat chu a thli thla hi an na pakhat ani e an ti fo china zirtir tu te zinga an zirlai ten bulian tok chin ti shereng chunga zirlai chaklo jok te po puidu hau lova en liam mai chin ti an tam to lutu ka wang hian hetyang buli ti te ragging tiang te hi a hluar zel pha ani no pang te po an ngam pat pha ani an ti chin bokani ole thir tu te tun chuma tan chuan han du tok le photila hem chung chang a han soi du in nga po ka ringa tin ka soi ang khan buli lo tok ve to chin te po in tam ka ringa tin lawngai thatu te jinga po zirtir tu na thok mek te po in tam ka ring bok in experience te comment section lama te in lo tar lang ve anga engkim mai kha aling fek ani ole thir tu te han du tok phat ti ang